ram noi pil ril taka hian nula pakhat chu lau thong ti hriat tak hian a lo tlan chia a reipo tlan chiat ma chuan a ke chu thir thanga hian a ok pal ta hlo mai thir thang chu a kut chuan phel mai an tuma ma se chuti maya phel ol sam chu a lo ni hau lo hetia thir thang phel tuma a boi mek la hian tuimani hian chemte hian an hung zanga arun vom bur tawa mai aruang leya let reng chu tuimani hian aron hnuk bo zui ta ani achin churun in thlakin college zirlai pali te hian summer camping trip nei turin ramhnoi mun fal tak hi an lo pan me ka anni ho hi motor khaltu rozarate abiel nu camila te camilai u jurgan le abiel nu mayai te anniya engamo chen an tlan nu chuan mun fal taka gas station pakhat hi an thleng lol mai petrol te thuna an mamo te lam tur chuan chulai hmuna chuan an ding koi le ria camila le maya chu junram thiar turin toilet lampanga chuan an kal zui ngal Roger le jurgan te chuan an vena chuan petrol te lo thunin ei tur te chu an lo order don boka toilet chung an valu chu alo rim che em maya toilet stall pakhat loin hong chu an va ena mi pakhat hi alo thu reng mai amu hil ni chuna langa an han au thina ma se hre om ang po chuan a tlat lo an ngai thachi lo chu toilet stall chunga chun juk kalin kemelai chuan a juk soya chu pa chu a phu chiang kher mai a phun salu tuk chuan kemilai ban chu aron ham thi saka lung oi lo zet chuan chu bathroom atang chuan a chuak zui ta ani mayai chuan kemilai hliam chu han boi puin chu hun chu remchanga chun la in a bielpa roger chu a thayani pot chuan then tur chuan alo ti ya ami zia thalo tak mai chu angai nat zong ani lo thu mayai chuan tlang tak chuan kemilai chu hrila kemilai chuan a bielpa roger chu a thina chiat veu rualin engmo chang chuan a duat veu thin thu te chu a soi ve le ang loya mayai chuan a rei hnuwa a in chir palang ti a hlo pui thu chu kemilai chu an hril ve le hrama hetia an ti ti zo hnu hian an thian te fin turin ang kal chuak ve le ta ani diner chung an valu chia tia hian mi pakhat moi mul nga zet mai hian kemilai chu alo awa roger chuan a biel nu chu pa in alo aw rangot chu hre thiam lovin a thin chu alo rim ngal hle a ma se chu pa chuan kemilai in thila thlo wanga lo aw satlia mai hi alo niya chuti rualin roger le chu pa chu anin hnial thin rim lak lowa insual chu antum tamai ma se rang takin dor nei tunu chu run in rol ngalin arun beng daya an kalna tur lama an mamo turte maya ile kemilai ten an lei mek la hian roger chu mei chepakat hian alo pan nai me ka a thian te thil lei zo lo let le ne na chuan roger chuan passenger tang pakhat an nei bel angai tur thu alo hril chu nu chuan a ming chu renate ani thu te kong laka an motor chu chia in boina an to thu te ti ngai na dang a to lo wangin an ni chu arun pan tak roi thu te chu alo hrila ma se rozara thian te chu an ril ru a min zan lo an thian pa rozaran midang lo chuang ve tura alo ti mai chu an lom zan lova mayai chuan renate chu amirin zong ani lo thu le phur lo mai po adu zok thu a soi mek lai hian ama renate chu an ven lama chun lo vakal phein alo va chung thar mai an duemo du lovemo renate chu an phur nge angai don ta ani mi pali ni thin kha mi panga an ni pha don ta ani renate chuan roger te thin ho chu lom thu te chu a han rit luama mayai chuan koya kal tur nge ni ti chuan aro zot
renate chuan kon nai bera drop mai tur chuan ulsam takin alo tia reipon latlan man lo tia hian offroad jeep hian an hnunga chuan arun zui tatlat mai reilawa chu jeep chuan ron le pelin roger chu alunga oi lo hle a renate in chu jeepan muchi phei chu hlo thona chuan ron manin rang taka ding tur chuan roger chu tia man mo zet mai chuan renate chu venatang chuan atlan chuk zui ngal an ven an din tir rual hian an matlan jeep po chu ading zui ve ngal bok renate i polama chu nu chuan kemilai chuan roger chu a hau zui ngal katiang ang mihring kha atira tang khan phurmi lo turania ti chuan kemilai chuan roger chu alo hau mut mai roger la chuan akong ai thlak em awanga lo chuan tir ve mai ani thu chuan alo changa hetia anin hnial dun bab la hian mayai chuan motor chabi chur phoin roger bula chuan athiam lo zo kania kemilai bula chuan ngai dam dil tur chuan alo ti mau mai roger la chuan nakosak dan vel chu angai zong takani thu chu alo hril ve mi mai mayai thin rim chuan a motor chabi chu hnim zinga chuan a pai lu saka hetia anin hnial boi vel mek la hian renate chu rong kal phein roger le a thian te chu tlan che tur chuan aron te zui tamai mayai te thian ho chuan renate chu a chiang chi lo nia chuan an ngai mana ma se hun reipo aliam man lo misual tu ti po hriat lo mi pathum te hian roger le jargen te chu an ron man bet zui tamai heng misual pathum te hi ramhnuya camping nei tura local te lo Tihluma lo soi sathin an lo ni reng mai renate po hi an mi man lo tlan chuak le alo ni reng mai renate wang hian roger ta thian ho chuan an tur ve don a ang takhop mai renate chuan midang te chu kaltir tur le ama chu an mi zon lai mek ani thu a han hrila misual silai keng te chuan an ning ta deuh ni turani renate chu an kap let ta top mai mayai chuan ama man bet tu chu akuta chuan han se sakin atal chuaka tu te ngen nia engwanga mi te chu thar ringot ngen ni ti chuan thin rim takin zota mayai po chu atong tam an ti do wangin akea chuan an ka saka anung zanga chuan chun sakin an Tihlum zui ta ani midang an man ho te chu phor betin ni ko hrelo chuan an siam zui le boka an ron har chua le meu chuan misual pathum te kha mu tur an lo to lo an thei ang chuan in phelin man mo tak chuan he ram hnuai tang hian tlan chu chu an tum zui ta ani hetian tlan chian na lama hian mi pakhat thingkungan phur be hi vap mu in atira chuan athi to ni chuan an hria a ma se an va en nei do ta ka chuan chu pa chu alo la thi lo hlo mai chu ti rualin engma asoi thei to lo na turin chu pa lei chu misual te chuan an lo tan sak dai mai hetia mi pakhat an chan chu mek la hian silai puak thom an hrele tatlat mai man mo tak chuan an pali chuan an tlan chen zui le ta ma se an van doi ai ni mo an tlan mek na mual chu ko sang taka chuan a top tatlat mai roger chuan jargan te unau chu ko sang takatanga chuklak na zongal thoi tur chuan alo tia jargan chuan ko sang takani wangin che chuan pal thei ani ti a hria a roger angin na po chu ti hlotlin atum bik lo hemi wang hian roger jargan le kamila te chu na satakin anin hnial zui ta ani roger chuan an mi chan chu pa chu tlan san mai an rota ma se jargan le kamilai te chuan tlan san an du boxi lo an thu chu asai sa tanuai mai roger chuan a thian te nen chuan an thu ai mudon lawani ti hria in aruk thayang ber chuan a thian te chu big bosanin atlan san ta dai mai jargan te po chuan chulai muna omrang chu an ta na him lawani ti hria in an mi chan chu pa te nen chuan an tlan chevele ta
mà se khang Misual te khan an hnung loka chuan an ron tatlat mai an hnung lama chuan silai chu a ron puak ngal ta thruai mai an mi chan chua pa la chu chawin a tlule hon thina reilawa Misual ho chuan ron nei chelin an mi chan chua pa hnunga chuan chemte in an ron vom bur ta va mai jarkena te unau po chuan ti thei an nei to lo ti in hria in an sahim na zong turin an tlan che zui le ta engama chen nuwa chuan biru na tur thatak mai hi mu in chuta chuan an biruwa an chung loka chuan Misual ho chuan an mi chan chua pa ruang chu leina na tel ho lovin an chan dar zui ta ani an thom hriat chu ngai thla ka nuam lovin thom chuang ngam na chi ani to si lova hre ti tak chuan an biru tlok mai ani Misual te thom a re nu chuan tlemin an thla chu amuang ve ta deuh Roger po chu ram hnuai tanga tlan chu tumin alo la buai hle maya akal na tur kong a zon pol mek la hian thingkung kara kut lo lor hi awa kutatlat mai lau thong deuh tak chung chuan vai anin an thian nu mayai kha alo ni reng mai heti la hian Misual pakhat chu an hnung lama alo ding reng to Roger po chu ni khrelovin a khong tlu zui ta ani jarkan le Camilla te po chu ram hnuai tanga tlan chu tumin an thei top chuan an lo tlan chia an hmalama chuan Misual pakhat hi mule in an hlau lutuk chu an pong tlan le ta chiam mai an han har chua meu chuan an unau chuan an lo tlan rang dun dei to hi alo ni jarken a big phei chu Misual chuan alo zela wangin chon po chon muang lo chuan atlan zela atlan na tur en mu man lo ta chuan thir hrui hriam tak mai hi asu phei pop maya andul chan ve moka chuan chu thir hrui chuan alo at reng mai ana ti lutuk le lau thong chuan phel po chu a phel ngam lawa hetia hliam na tak tura chet po a chet ngam lo lai hian Misual pakhat chuan ron nang chingin a silai kom chuan a ron chutlu zui ta ani kemilai kha ron lang ve le thungin a kalmek na konga chuan Roger an lo phuar hlom reng chu awa muwa ma se ani po chu Misual pakhat chuan a lo mu lok sa renga wangin chemte chuan a ron tin zui ngal Roger tha tuma chemte a tin vel mek la hian a konga chemte pai dang pakhat chu zuk mu in kemilai chuan chu chemte chuan ama Misual pa chu a vitlum zui ta ani Roger an phuar na hrui chu chemte chuan zeicha mai an tuma ma se a zeicha thei mai lo heti la hian Misual pakhat chu an lam panin alo kalmek buksi du thlan tur dang chung hek lo le Roger chu atlan chiat san taringot mai ani Misual pa in a unau pa an lo thatani ti aron mu chuan a thin rim lutuk chuan Roger chu a tihlum vele ngal boka atlan chiat na lama kemilai chuan Misual ho in kulna puan in hi vam hu chuakin an ral thom rang te chu an lo da treu mai thing hmun atang chuan Roger a that tu Misual pa kha arong kal chuak ve tlat mai puan in lampang chu aron lapan zui kemilai chuan tlan chiat na tur dang anei lo ti in hria in puan in chunga chuan tlan lutin ambiru ve taringot mai puan in chunga chuan Misual hoin an tha tak ruang te chu lo omin thodep dep chung chuan abiruwa vanei thlak deuh mai in Misual pa chuan aron mu lo mai pialama tui hi run la in a chuak zui le ngal a chuat nu loka chuan kamilai po chu abiruk na tang chu ron tho chukin rifle a kiang loka lo chu ala zui ngal khang Misual te kha an ron le nge yang ti chu aring thiam ngala silai nen chuan alawin ring sa pan mai arin ang chia chuan Misual pakhat chu ron lutin alo kap le top mai ma se silai puak thom chuan Misual pakhat ladam chun chu arong kau chuak chiang khop mai puan in pon awa chua chuan Misual pa chu alo ding reng to ka le ngal mai an tuma silai mu alo to boxi lo chu pa chuan na zet mai chuan a beng thlu thuai mai van nei thlak deuh mai in leia chemte lo chu la in
a keya chuan a vi saka he hun hi rem changa chun la in kemilai chu atlan che zui ngal Misual pa po chuan kena chung chuan kemilai chu aron zuya kemilai chuan aron mu mai thailo na turin nim zinga chuan alo bi ru ve boka ama ron zong tupa akal liam nu chuan an kem lama bok khan a let phei le a an kem kieng loka chuan a unau pa jarken a pok kha phur be chuan awa mu zui bok kemilai chuan pheldum chuan an boi pui le ngala ma se thira tron be tlatani wangin adu ang chuan a phel theile mai lo hetia an boi reng chuan Misual pa khan aron mu le mai hlawin an kieng loka thal chu la in Misual pa chu tha masak phot chu aril ruk le ta zo Misual pa lo le hun chu lo ngakin a thal chuan a lo kap le top mai a thi nge a thi lo dia awa endik chu Misual pa chuan chimte in a lo be let ve le bok van nei thlak deuh mai in a ding chang zo ka chuan tangin Misual pa chu a Tihlum zui ta ani man mo tak chuan a unau pa bula chung kal phein an phur na a phel sak pa chuan kemilai chuan engkim a tom vek to thu le Misual te po an thi vek to thu chu jarken a chu hrila jarken a an tron na a phel zo a ding chuk don che tia chuan thang dang pakhat chu ron perin jarken a hmaya tak chuan ron vua in a thi zui le ta a thut na hnuaya khan Misual ho khan thang dang lo kamin a thorwal khan chu thang chu a per zui ta ani ber mai ril runa le hre ti tak chuan leya chuan kemilai chu an mu ren ro na chu ram hnuaya chuan reng chi ani lo ti hria in atlan chu na tur kong dapin akal zui le ta engma chen hnuwa chuan kong pui hi awa chuang chuak nol mai chu mai alani lo motor pakhat hi chu motor konga chuan aron tlan lau mai chu motor chu lo phar ding in chuan chu lo dila chu motor khal tunu chu gas station nei tunu kha alo lani zui a thil ton zong zong chu kemilai chuan han khilin chu nu mel chu andur dau khap mai motor chu tlan liamin kemilai mang ang taka awre rong rong chuan a zui le ngal bo a thon thu top dan hi chiang takin hriat ni chi lo ma se kha gas station nei tunu kha heng thil thleng zong zonga an ho tunu ber hi ani thei mai ngem kemilai po hi man zui le in a Tihlum le don te po ani mai thei ani